Kan Lalpa Isua Krista hmingin vawiin nia lo kal zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Hei hman deuhah khan Van Pathianin ram a rawn din dawn tih thu kha kan sawi tawh a. Chu chu hemi Rom sorkar a lo tawp tak hnua politic khawvel lo piang chhuak ta ah kha Daniela lehkhabu atanga kan han en a kan hmuh thiam danah chuan Ki pali zing atanga ki te tak te lo chhuak khawvela kha a lo ni tawh a. Amaherawh chu Pathian thu thiam leh theology lampang atanga kan chhut reng reng hian mahni awmna khawvel theuh hi tun hun zela kan khawvel awmna hi kan chhut tel lo thin a. Hemi hi kan chhut fuh thiam ngai reng reng lo va, Juda te pawh khan Farisai te pawh khan an chhut thiam lo a. Chutiang bawkin Rom sawrkar hun lai khan an chhut thiam lo a. Politics khawvel atang erawh chuan Rom sawrkar hun lai khawvel kha kan zuk chhuk chhut let a, kan hrethiam ta em em a, kan hmu fiah em em a, a lo tha lo a ni tih kha fiah takin kan hmu a. Tun huna kan khawvel hi a dik lohna lai, a bul thut lai te a kha kan hriat tak loh avangin tun hun khawvel hi Bible in eng khawvel nge a nih tia a lo sawi lawk a kha kan hmeh bel thiam ta lo zel a ni. Tun khawvel hi ral ta chiah seng chuan kan zuk thlir let anga a lo dik lo lutuk laia kha kan zuk hmu fueh fiah leh uar uar tawh thung dawn a ni. Chutiang ang chuan mahni awmna lai khawvel theuh hi kan chhut thiam ta lo va. Marawh chu tun hunah hian Pathianin leilung rapa hetianga a rawn chet tak mup mup a hi i a bul intan chhohna atang khan han sawi chho ta ila. He politics khawvel hi Kristianna leh Greek mifingte rorel dan politics-ah Pathian dante la chhuak a, Greek philosophy a ziak chawp a, i ro an relna khawvelah khan a awm a, Kristianna-ah pawh Pathian chu ralkhat Pathian vekin kan zir thin a ni. Chu khawvel chu Pathianin i a lo a tawk tawh e tih a lan chhuahtirna chu Kha Kristian ram ding hmasa ber America ram an rawn inthlang a. Tichuan, an rawn inthlannaah chuan kha Greek philosophy hmanga constitution, Bible lem kan tih mai thin a kha, khami hmanga ram enkawlna kha mualpho takin a rawn siam ta a. A chhan chu Zentail te rahbeh a awm thin Jerusalem kha i Donald Trump a khanin Juda te hnenah khan an khawpui atan a pe tawh a, Zentail ni kha a kin thu a kha a rawn tlang au chho tan ta a ni. Chumi a nih chuan fatak roluahtu tur a buatsaih te pawh an dinchhuah a lo hun dawn tawh ta a, chumi ah chiah chuan America Bible lem hmanga nitin nun kan hmanna politics khawvel lo inzam chhuahna Kristian ram piang hmasa ber pawh chu hnawl a lo ni tan ta a, an ram inthlan pawh i khawvel entawn ni thin kha chiri takin buai takin a lo awm a, Donald Trump-a pawh mi hlauhawm tak, hmel hlauhawm tak i thukhirh khan thiam mi a lo chhuak ang a tih a kha a lo ni ta a, a chak vang lai taka i lak bo a nih tur thu te Daniela lehkhabu a kan hmuh kha a lo la bo leh tawh ta a. Tichuan democracy ramah chuan khi i Burma pawh mahni lawkah ram lo piang an vawi hnih lek inthlanna ah an inthlang zo chiah a, i sipai awpna hnuaiah sipaiin engkim thuneihna an la leh ta a, a leilung rutah khan Pathian kha a che zar zar ta a ni. Chu chu kan hmuh thiam loh chuan he politics khawvel hi Pathianin a hawisan tawh a. E Vantirhkoh lehkhabu inkeusa kenga tuifinriat a ding lama raptu a khan a ding lam ke kha khawmualah a hlang chhuak tawh a ni tih lanchhuahna turin politics khawvel hi democracy, secular democratic republic kan tih lai taka hi Pathianin a hawisan tawh a ni tih hi he ram Kristian te hian kan hriat a ngai ta em em a. Chumi ah chuan keini heti lai politics a a ngai ngawr ngawr a lo kal thin a kha A ngai reng a kal tur emaw kan tih lohna turin sangkhat sanghnih leh sawmpakua ah chuan e Don Modi-a hmangin India ram e politics constitution inngahna lungphum secularism secularism a rawn khawih ta a. Kohhran zawng zawng pawh kan buai ta mup mup a, ani pawhin kawng a rawn hawng ve leh ta a. Secularism tih hi e Fing tak maia an hrilhfiahnaah chuan Sorkar hi a hmaa inziak, Constitution a a hmaa inziakah chuan Sovereign Socialist Secularism a lo lut leh chiat ah khan Sovereign Socialist kan tih chuan Sovereign chu Pathian te Pathian, Pathian chungnung ber Bible ina min kawhhmuh thin sawina kha a nia. Pathian te Pathian, Pathian chungnung ber a kha Sovereignty, Sovereign, chu a nia. Socialism chu lei leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi Lalpa ta a ni a kan tih mawlh mawlh Bible a kan en chuan kha kha i Socialism sawi chuan a sawi fiah ta a. Chumi a chu Secularism tih chuanin Pathian tel lovin tih a lo nih tak avangin Chungnung ber Pathian nihna kha politics khan a keng ta a, Pathian zawng zawng Chungnung ber Pathian kan tih thin a kha politics khawvela roreltu India Constitution ah chuan India ram hi Pathian te Pathian, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng neitu a ni e tihna a ni a. Chumi a nih vang chuan Kha a nihna a kawlna chhan chu secularism vang khan a kawl ta vek a ni. Chu secularism-a chu i hun bi a lo tawp takah chuan Modi-a chuanin kan tan chhuahna tur kawng rawn siamin a rawn khawih buai ta a. Tichuanin secularism chuan awmzia a nei ta lo a ni. Chumi ni vang chuan kan thusawi hmasa te khan van a lo pawp ta e, kan van a lo pawp ta kan ti a ni. Chutiang chuan kan han sawi ta a, a chhan chu mihring tena kan Pathiana kan siam, Pathiana kan siam tena dan min siam saka hi kan van chu ni mai a. Bible-ah chuanin Pathian te Pathian kan te kan zir reng a, mahse chu Pathian chuan rorelna tlangah khan, hnam te kan inenkawlnaah khan a dan te kan hman loh avang khan an siam chawp Kha Pathian te Pathian nihna kan pek thin a khanin an siam chawp dan te a hman avang khan kan van chu India ram sorkar ina dan min siam sak ang ang kha a ni a, chu chu secularism a khawih khan a lo pawp ve leh ta a. Tichuan Mizoram te chu i Pathian chhung te kan inti a, a mi te min zawn chhuah kan nih avangin Pathian chhung te Kan lo nih takah chuan kan inchung siamtu, kan chunga roreltute kan inchung, chhungkaw inchung siamtu chu mla te an ni a, kan ti a. Lal Isua'n inchung rek pupa rukru anga lo kal hunah inchung a reh pawp tur thu a sawi a. Chumi-ah chuan kan dan siamtute mla rual zing atangin inchung a rek pawp dawn chuan mla pakhat an chhuah angai tih thu kha kan sawi tawh bawk a. Chutiang anga i Inchung a rek pawp tawh chuan Thlarau Thianghlim mupui ang khan kan zingah hian i a che tawh a ni, Pathian hi a che tawh a ni kan tih kha kan sawi a kha. Vawiinniah chuan a takin a lo lang ta zel a. Mosia lehkhabu ah kan en chuan Deuteronomy bung 28 ah kha rorelna Pathianin a rorelna thu min pek mla te Chief Minister ten a ro an rel dan tur ang dan min pek rorelna dan Mosia hmanga min pek chiah kha thisen a thuthlung awmna a ni a, chu thisen a thuthlung dana chu an zawm loh avanga i chhiatna tinreng lo awm tur Deuteronomy bung 28 ah khan kan hmu a ni. Chu chu he ram bikah hian a rawn thleng ta mawlh mawlh mai a ni. A chhan chu hun kha an hnung tawh a, hun hmawrah kan awm tawh a ni tih kan hriatfiah theihna turin ramri buai kan nei a, khang te kha i Pathianin ram a rawn hauh ve tawh a ni, van Pathianin ram a rawn hauh tawh a ni kan ti a, ramri buai kan nei a. Hetah zawlneite lehkhabu ah chuan ka mite chuan ka thu te ngaithla in e Ka mite chuan ka thute ngaithlain ka kawngah te chuan kal ni se lang chuan an hmelma te chungah chuan ka an hmelma te chu ka ti tlawm thuaiin an anmahni dotute chu chungah chuan ka kut ka lek mai tura a tih thu te kha kan hriat chhuah theihna turin ramri buai te kha min rawn pe a. Tichuanin in lama an chhia I la zui ang che u a tih te kha kan lo hmu ta a, thihna chi tinreng khanin mak tak taka thihna i scooty an khalh lai te kha a thi thut mai a, khatiang ang chi thihna mak kha sawi tur a tam a nia. Khatiang te kha a lo thleng ta a, ram i khawchhunga thihna chi tinrengin min rawn nang ta a, i ram lama an chhia kan tih pawhin mi bo zawn ngai a lo tam ta a, tui tla a lo tam a, tichuan in kang chi tinrengin tikhanin kan harh chhuah theihna turin a kawngah kan kal lo a ni tih kan hriat chhuah theihna turin i Kha mi thil thleng, tunlai thil thleng hi a lo thleng ta mawlh mawlh mai a ni. Amaherawh chu ramri buai kan neih zawng zawngah te pawh hian a tifel theitu chu Pathian a ni tih lam kan ngaihsak lo va. Hetah roreltute lah chu a kawngah an kal lo va, rorel thupek tha tak tak inzingah e hleih neih taka rorelna ni lovin e rorelna thupek tha tak tak min pek te zawm lo va, India ram dan Constitution na min pek ang ang kan zawm thin avanga chhiatna lo thleng ta zawng zawng a hi vawinia chuan rorelna tlangah khan a lo thleng ta a. Tichuan tun hunah pawh hian Hetah Serchhip tlangah Pastor Chhuanan tala lianpui thi thirhrui thir khaitiat a lo uai thla a, a hmawrah tala lianpui a lo awm a, a ti a kha. Vawinia by election tur lo awm a hi chu khai chu tala lianpui a chu a lo ni ta a. Mahse Lalpa kawnga kan kal dawn chuan Lalpa kawng chu a bul tanna atangin a tirte atangin a fiah tur a dik thlap thlap tur a ni kan ti a. Chuvang chuan he politics khawvel rorelna hi Hun hnununga Van Pathianin ram a rawn din dawn tawh avanga kan ram bak hi Bible leh Pathian thu a chawi len ram leh hnam kan awm tak lo avangin he lai Mizoram te hi Pathian chuan a rawn tin zawn ta a ni tih a kha kan sawi tawh thin kha a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian he thu hi sawi nawn leh a lo ngai ta a. By election kan nei lehna tura pawh hi Kan zawlnei Pastor Chhawna ten heti lai Serchhip tlang hi an lo ruahman lawk tawh a nih avangin a lo pa ta tawh a kan tia kan sawi a. Chuvang chuan heti lai bialah hianin Ruling Minister pawh ti lai bialah hian mla lo ni sela i a nek chhuah tur kha a lo ni tawh hrim hrim a. Thihna in emaw a nang tho tho dawn. Kha kha kan zawlnei te i ina an lo dah tawh a nih avangin i ka zawlnei te chu thu chu an zirtirna te chu awi ula tichuan thlamuangin in awm dawn nia tih Bible changa awm kha Chronicles ah te pawh maw. Chutiang ang chuan an kan zawlnei tena an lo sawi lawk tawh leh an tih a kha Pathian chuan a rawn khawih ta zel a. Chumi ah chuan an thu chu kan lo awi ve kha Pathianin vawinia hian min phut tlat a ni. Chu chu ram leh hnama a mite ni tura a pual bika a siam lehkhabu a ziak sak te ngei kha kan ni a. Tun hma zawng zawnga Kristian ho kha ram leh hnama Kristian an lo awm tawh a nih pawhin Bible vawiin nia kan neih ang hi an lo nei ngai lo reng reng a ni ram leh hnamah hian. Chuvang chuan Bible kha an nei ngai lo a, Juda ho te pawh khan an nei ngai lo, Israel te pawn vawiin nia kan neih ang hi an nei ngai lo. Malakia lehkhabu-ah Lalpa ṭihtute leh Lalpa ngaihsaktute tan chuan a hmaah lehkhabu ziak lehkhabu a ziaksak ta a. Rochuam ka siam niah chuan ka ta an ni ang, a tih avangin ram leh hnama Kristianna rama i lehkhabu kha a lehkhabu min ziaksak Bible neitu chu Mizote chiah kan ni. Chuvang chuanin chung chu ka ta an ni ang, a ti a ram a rawn hauh ve ta chat chat mai a ni. Chu a ram rawn hauh a chu vawiinni-ah hian min rawn en chhin dawn ta a. By election-ah chuan Pathian danah chuanin i democracy tih awmzia chuanin hei hi ka lalte India ram hi nichina kan sawi tawh ang khan sovereign, socialist, secular tih a nih avangin Pathian tel lovin he Bible-in a min zirtir Pathian tak tak ni lo hian India ram hi Pathian te Pathian a ni a, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng pawh hi India ram ta a ni a. Chuvang chuan tiin vote thlaka mipui te kha Pathian nihna kawltu min pe hlauh turin a ti thung a ni Constitution hian. A phakar em em a nih chu awmzia chu. Amah khan Pathian ka ni a, chuti khatia chuan Pathian chungnung ber ka ni a, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi ka ta a ni a, tih thu kha amahna chhak chhuak lo. Constitution in inziak tanna ah hian We the people of India tiin a intan ta a, Having solemnly resolved into a ti a, sovereign, socialist ti khanin to constitute India into a ti a, Pathian nihna kha keini mipuite hian kan pe vek a ni tiin a sawi ta hlauh a nih chu. Hei hi thil mak deuh mai a nia. Bible a kan hmuh chuan kei Lalpa hian ka sawi tawh a ka ti bawk ang tih te, in hnenah chutiang khatiang chuan ka sawi a, ka zawlneite hmangin ka sawi a te tia. Tiang khanin Pathian chuan amah in thu a rawn sawi thin a. Krista pawh chu Pathian thu Bible atangin amah kan hmu a kan zir a, ama inpuanna zel kan hmu a. India ramah erawh chuan a phakar em em a, mipuite hi min bum a ta vek a. Democracy mipuite hmangin India ram hi mipuiah Pathiante Pathianah i siam ang u tihna zel a ni ram inthlan te hian. Chuvang chuan Vawiinniah pawh hetilai bialah vote kan thlak leh dawn, by election ah vote kan va thlak chuan India ram hi Pathian te Pathian, Pathian chungnung ber kha a ni a. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng pawh hi India ram ta a ni a. Tuna mla candidate te hi kei pawh mla candidate kha kan ni ve dawn ta a ni. Mahse vote kha thlak loh tur a ni dawn ta a nih chu. Tuna mla candidate te hi lal te kha an ni a, Messia te, Krista te kha an ni a. Chuvang chuan a rawn intar zingah hian ka duh ber hi ka siam ang, Lala, Krista ah ka siam ang tihna kha a lo ni ta a ni. Chuvang chuanin ram inthlan hi Pathianin a duh tawh lo a, a mite hun bituk chhung atan kan inenkawl seilen ve nan Pathian thute kan lo hriat a, a thutak kan lo zir, a thutaka kan lo inenkawl puitlinna atan hun biruat atan Pathianin a min pek chauh kha a ni a. Tichuanin, Tirhkoh Paula pawn a hun a lo thlen hma chuan khaptu a awm a, a ti a kha vawiinniah chuan Covid hri, Covid 19, hmangin khaptu chu lak kian a lo ni tawh ta a. Rorelna tlanga an dan siam te chu an thu eng pawh an duh duh rawn siam se la, roreltute thu chu Pathian thu a ni tih kha kan inzirtir leh tawh bawk si a. Tichuan kha kha Sakawlh Lalram chiah chiah kha a lo nih tak avangin chu Sakawlh Lalram lo ding chhuak tur sah chah nan leh Van Pathian nena inzawmna atana leihlawn lo dawh turin Vawinia hian chung Lalte intlarna ah chuan candidate ah kei pawh ka rawn chhuak ve dawn a, mahse tuman min vote tur a ni lo. Chu chu Pathian kan insiam chawpna dai theu tura Pathianin a heti lai tlanga mla candidate a ding tura min rawn koh chhuahna chhan chu a ni. Ram chu ka tihchhiat lohna turin An zing atangin daitheu tur mi ka zawng a tih avangin chu daitheuna chu democracy hmanga Pathian te kan insiam a, Lal te Messiah lem te kan insiam sak a, India ram hi Pathian chungnung ber Pathian te Pathian a nia leilung leh a chunga thil awm zawng zawng neitu pawh a ni tia kut kan kut hmanga kan va nem thin vote kan va thlak chiah khan chu chu kan va sawi a ni. Chumi a nih avang chuan khami kha vote thlak tur a ni lova, kei hi min vote tur a ni lova, mahse van Pathian nena kan inzawm lehna tura leihlawn dawh ni turin, dai theu turin mipuite heti chin chauh hi kal rawh u, heti chin chauh hi kal rawh u, a bak pel suh u ti a, chung lamina hna a thawhna tur atana lei lama ri lo chhuak ve atan Lalpan min hmang zawk a ni tih kha vawiinniah hian chiang takin ka sawi duh a ni. Vawiinniah hianin he he India ram dan anga kan kal hi Pathianin a duh tawh lo va, ka rorel leh ka thupek te mi in a zawma a nunna tur chu chutah chuan chu mi kawngah chuan lo in enkawl rawh u. Lal Isua Krista kha tunge a nih? Lal Isua hi kawng leh thutak leh nunna alawm kan ti leh ringawt thin. Mahse chu chu a ni lo. Lal Isua kan tih ringawt hian a sawi fiah lo. Kha Lal Isua mihring nihna kha enge kan tih chuan Lal Isua chu Lal a nia. Lal chu kan hriatthiamna tur chu a dan leh a rorelah hian Lal nih phung a lo lang chhuak thin. Donald Trump-a chu engvangin nge Donald Trump-a America President a nih kan tih chuan kha America President Donald Trump-a kha engvangin nge khatianga kal kan tih chuan kan chhinchhiah a kan hriat rengna chu roreltu President a nih laia a rorel dan khanin Donald Trump-a kha a keng nghal a ni. Chutiang bawkin lei lalte zawng zawng Rom sawrkar lai pawh khan Pope dinhmun kan sawi a, Pope mihringa kha tuman kan zuk hre lo, mahse Pope kan hriatna chhan chu a rorel dan atang khan kan hria. Chu chu Pope dinhmun a ni tih kan hre mai. Lal Isua chu lal a nia. Lal kan ti kan ti a, mahse a rorel dana kha kan zawm chuan si loh chuan kan lal a ni miah lo. Biakina kan inzirtir zawng zawng hi thu in hriatna in kan khawl khawm a ni. A taka kan zawmna turin Van Pathianin kawng a rawn hawng ta a, Modi-a hmangin secularism a rawn khawih a. India ram constitution hi constitution, khawvel politics constitution hausa ber. Sakhaw hrang hrang leh hnam chi hrang hrang awmkhawmna a ni a, a bu pawh a chhah ber a, a ziak a tam ber a. Mahse he Constitution hian bul leh tawp a nei ve a, a lo pianna bul chu Lal Isua'n Pathian Lalram, Justice, rorelna fel a sawi a kha a ni a. Chumi chu a bul tanna atana hmangin a goal ah a thlen tum goal ah Pathian Lalram a dah sa thlap a India hian. Mahse chu chu Bible kawltute an ni ve lova dan an insiam chawp a ngai a, Greek philosopher tena an lo ziah ang ang dan khan kan kal ta a. Mahse Lalpa Pathian zawkin chu chu kan tana a dah tir a ni tih kan hre ta miah lo a ni vawiin a Mizote hian. Lal Isua Krista khanin a thlarau thianghlim hruaina hmangin Modi a Mahatma Gandhi te, Rajaram Mohan Roy te, Doctor Ambedkar-a te, India hnam pa te an puipa rual kha tih hun lai mi ho te kha a lo hruai daih tawh a. A mite heti lai hmarchhakah hian hun bi a lo kim huna zalen taka kan zawh theihna turin a lo dah tir sa thlap a. Hei hi India ram Constitution in min hruai thlen a tumna goal kha a ni. Lal Isua'n Pathian Lalram a rawn zirtir chiah chiah kha. India siamchawp Bible Constitution atang chuan inthlanin Lalte kan siam tawh thin a. Hun bi a lo kim chho ta a, mi a mite min lak hran a duh ta avangin Van Pathian zawkin ram a rawn din dawn tak avangin kha mi Constitution hmasa ina a sawi ang khan Pathian ram rorelna kha a thleng thei lo a, Pathianin a duh lo a ni kha kha chu a hnawl sa a ni ta a. Chuvang chuanin India ram Constitution ina i thlen tur ram min hruai thlen a tur ram lut tur erawh chuan Constitution ina inthlan a tih ang chi a luh tur a ni ve lo thung a, Pathian dan hmanga luh tur a nih avangin inthlan kha Inthlanah khan vote thlak kha Pathianin a pawm ve tawh lo a nih chu. Amaherawh chu khami a tanga Pathian dan bu Bible a kan luh kan chuan luhna turin leihlawn dawh a ngaih tak avangin he by election ah pawh hian nomination te kha siam ve a lo ngai ta a ni. Chu chu voh bik Ephraim Israel tih hmingin tunah hian kan kan ti ve dawn a ni. Pathianin vawiin ah hian kan hnam hi Khawvel zawng zawnga ka chhungkaw neih chhun, ka pual bik ni tura ka buatsaih awm chhun in ni tawh a, ro chuam ka siam te chu in ni e. Chuvang chuan ka hnenah lo kal tawh rawh u. Pathian Lalram, Lal Isuan Kingdom of God, Juda Israel te pawh an hun laia a lo kal laia Farisai ten dan hmanga an lo zirtirna zawng zawng te kha a hrethiam vek a, mahse Farisai te hnenah pawh khanin a sawifiah kha kan thusawi hmasa ah khan kan sawi tawh a, mahse kha ti lai kha a pawimawh riau a, sawi nawn leh ka duh a, i tun hun atan hian sawi nawn leh kan duh a chu Farisai te khanin i Pudina te, Zira te, Mohuri te sawm thleng thleng khan sawma pakhat an pe. An ti tha lutuk, vawinia kan eizawnna kawngah hian tehkhin ta ila, bahkhawr te nen, mai an tel te nen sawma pakhat pe thlap thlap vek ila Pathian tan khan chutiang ang khawp chu a ni. Isaia pawhin bung khatah khan a rawn sawi chho va, mahnia kan chhiar chhuah tawh ang khan inkhawmpui urhsun te nen thilpek chi hrang hrang nen an inhlana inthawina chi hrang hrang an ti a, mahse chung zawng zawng chu Pathianin ka hnen ata la bo rawh u. Ka tan rimchhia a ni, inkhawmpui lian te pawh hi in rimchhia a ni, rorelna fel zawng rawh u a ti kan tih tawh kha. Lal Isua pawn Farisai te kha a rawn zilh tak chiah khan Nimahsela dan thu pawimawh zawk, rorelna fel te, zah ngaihna te, rinna thil tih, rinna in chung te chu rawn zawng rawh u a tih, chumi te chu asin ngaih pawimawh zawk tur a tih a kha vawiin nia rinna thil tih lo lang tura chu vote thlak lova rinna tak tak Lal Isua Krista kan rinna tak tak hmanga amah zawk lala kan lak luh hi Ram din turin a lo lut tawh a, Thlarau Thianghlimin mawpui angin kan zingah a che tawh a, chumi lo zu a chumi kalna apianga lo zui ve a chu vawinia kan tih dan tur chu a ni ta a, thupuanah kan hmu a, Beram no zai awn tlanga ding leh a kalna apianga zuitu. a tih a te kha chu mi ah chiah chuan kan ni dawn ta a nih chu. Chuvang chuanin vawinia hian khawvel kal dan phung pangngai hi a ni reng tawh dawn lo va. Eng angin nge kan hma lawkah hian chhiatna hi rawn inṭam kan hre lo. Eng ang chhiatna in nge khawvel ram hi nuai leh dawn kan hre miah lo. Thupuanah erawh chuan kan en chuan tam tak kan hmu. Mahse ka mite chu an chalah kan chhinchhiah hma loh chuanin ding ri ro a tih avangin tunah hian khawvel thil thleng mup mup hi i A la thleng leh a la thlen chhunzawm mup mup lo a ni mai. A mite min lak chhuah a duh tawh avangin min la chhuak phawt dawn, chumi ah chuanin thil hi a rawn thleng dawn. Chuvang chuan Lalpa aw hria a, kan duh ang anga Pathian te kan insiam thinna hi tawk tawh e a ti a. Chuvang chuan he Serchhip tlang atangin Zoram hmahruai turin he Zoram Lalpa rama min la lut tura entawn tura Zoram pumpuina entawn tura hmahruai turin tilaiah hian by election a lo awm ta a ni. Chu chu kan thinlung zawng zawngin vawiinniah hian Serchhip bial mipui zawng zawng hian uluk takin i ngaihtuah ang u. Lalpan vawiinniah hian enge thu a sawi a, leilunga thil thlen dan leh he Pathian chet dan zawng zawng hi en chiang teh ang u. Burma pawh hmanni lawkah Democracy an rawn lut a, kan Mizo Christian te, kan unau te tam tak an awm. Chu chung te pawh chu kan la chhanchhuah an la ngai dawn. He ram a lo pian loh chuan an ni khi chhanchhuah thei an ni lo. Tawngtai el teng mah la he ram hi i zawn a, he ram luhna turah hian i a kawngah hian i kal lo a nih chuan in tawngtaina te pawh chu ka ngaithla tawh lovang a tih kha a ni vek tawh. Engmah a ni lo. I thinlung Pathian i be mai mai tawh a ni. Chuvang chuanin an ni ho te pawh kan chhanchhuahna tur chu he ram tun by election ah hian lo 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 lang chhuak tan phawt rawh se tih hi a ni ta a ni. Chumi a lan chhuah loh chuan Pastor rual zanga rual pawh hi awm khawmin ni 40 50 chawhmeiin tawngtaiin theihtawpin au mahse Pathianin eng atan mah ti lo. Ram hi a ni a, ram leh a felna zawng ro a tih kha a ni. Pathianin tun hunah hian a rawn beisei ni. Chuvang chuan he Serchhip tlang atanga intan tur hian Lal Isua'n ro a rel mek tawh a, kan Zoram Assembly House-ah hian ro a rel mek tawh a ni tih kan hriatna turin a lo kalna tur hun a thu a sawiah chuan Bawi rinawm leh rinawm lo a sawi a, mihringte hi tumah kan sawi lo. Mahse he politics tlang atanga rorelna hi bawi rinawm lo hna kha a ni a, chhiahhlawh number, bawi number, e, bawi nu fapa number, Ismaela number kha a ni tih kan sawi tawh a. Chuvang chuan bawi rinawm lo chuan ka pu a lo kal lawk dawn lo ve tiin mi rui te hnenah eiin inin lo bar sela, rui te hnenah a tih awmzia chu Pathian thu in rui a tih chu khawvel ropui chakna leh milian nih leh thuneitu nih te, thil ti thei nih te, khawvel thila milian nih duhna tlan ngar ngar ho hi mi rui Pathian thu in a tih chu a ni ta a. Chunga chuan lo rui ta ang sela, a bawipui lo vel ta ang sela a tih kha a lo thleng tawh a. Vawinia chuan kan ram Assembly House ah chuan a bawipui a lo vel tak avanga he bial pawh hi ruak a ni. Lal Isua hi vawinia hian a thu reng tawh, a awm reng tawh a ni tih hi kan hmuh hmaih ta tlat mai a ni. Chuvang chuan biakina in ngaihthlak zawng zawng leh in zir zawng zawng kha thu a hriatna mai a ni. A taka zawmna tur chu a ram leh a felna ah khan a awm a ni. Chu mi nunah chuan mi tu pawh ka hnenah lo kal chuan a ril a ṭam lo anga a tui a hal lo vang. Thuthlung bawm chhungah khan enga tinge mana kha an dah? Thuthlung bawm chhungah khan mana kha dah a ni ve tlat mai. Engvang nge a entirna chu Lal Isua zirtirna ah chiah chiah khan ka hnenah mi a lo kal chuan a ein a inang. Ei tur kan tla cham dawn lo, kan mamawh kan nei dawn. Ei tur min pe anga kan rilṭam dawn lo va. Van atanga a ropuina zawkin min thuam famkim anga kan taksa thi thei hian thih theih lohna a sin anga, tawih thei hian tawih theih lohna a sin leh anga, ropuina in min thuam leh anga. Heng lungmawi khawvela rangkachak lungmawi kan tih chi hrang hrang kan sawi te hi kha kan tana a dah khawl sa, kan thuam tur te, kan awm dan tur a sawikhawm sa kha kan sawifiah thiam lo avangin A tlukpui a entirna deuh ang kha leilunga thil awmah khan rangkachak te, berul lung te tih te kha kan sawi mai mai alawm. Vana mi kha a ropui zawk a, Krista a hosakna reng rual loh khan kan ram hi min siam tawh dawn a, thupuanah Kohhran pasarih te lehkha thawnna pawh khan kan hmuh kha. A nehtu chu khawvel ram zawng zawng chungah ro ka rel tir ang te ti, thu ka neih tir ang te tih kha Kohhran pasarih lehkha a thawnnaah khan. Khang te pawh kan chanvo vek tur a ni tawh. Kohhran pasarih kal hmasa te khan an hneh lo fai vek a, keini hi a pual bik ni tura a hnam rochuam a siam te awmchhun kan nih tawh avangin kan chanvo hi a turu lutuk. Khawvel ropuina ni lovin van ropuina a nih dawn avangin an tan Pathian te kan ni ang a, chi thianghlim, Pathian chi, Pathian hnam, Pathian chi te kan ni vek dawh dawn a, Lal te kan ni tawh dawn avangin chu mi ah chuan min siam puitlin a tum avangin he khawvel thil hi en en tawh su. Thuthlung bawm chhungah mana an dahna chhan chu Lali chuan enge ka ei anga, enge ka in anga, eng sil Eng silin nge, eng fengin nge ka awm ang kha tih ang kha lungkham chu in pa vana miin in mamawh a hria a tih ah khan a ram leh a felna zawng hmasa rawh u a tih zel kha. Kha thuthlung bawm a kawng rorelna fel hmangaihna thupek thar min pek te nen thupek thar ka pek che u hi lo in hmangaih rawh u a tih kha. Hmangaihna zawkin thlei bik neih lohna ram rorelna chu Pathian ta a ni a ti a, khang zawng zawng kha Lal Isua'n ei tur te pawh kha tah khan a dah tel vek. Pathianin kan ei tur a dah tel vek zia kan hriat reng nan thuthlung bawm chhungah khan mana kha an dah tel zawk a ni. Chuvang chuan kan rem fel dan hi a dik lo a, Lali chuan a thu tak ei tur min pe a kan ti kan ti a, a thu ringawtin kan puar thei hle nem, a ramah khan alawm kan puar dawn. Heng hi chu ralkhat Pathian kan biak hun lai atanga lai atana a thu kan hriatna mai chauh a ni. A takin a thleng dawn. A hnenah khan ei tur chi tinreng a awm dawn. Eden huanah khan engatinge thil tinreng a siam zawh vek hnuah mihring a siam chauh kan tih chuan an ei tur an mamawh chi tinreng a siam zo vek hmasa. Tah chuan mihring a siam a, an tan lungkham tur a awm lo. Duhamna leh chapona in an lo khat ta mai zawk a ni. Chu chu Lal Isua Krista thisena min tlanna awmzia ah chuan kha ram khua leh tui ni tur khan thuthlung Rorel thupek te, rorel thuruat te inzingah tumah inthlei bik tur a ni lo va, mite leh milian pawh inang khat rengin in ngaihthlak sak tur a ni. Rorelna chu Pathian ta a ni a, tumah inhlau tur a ni lo, a tih te. Hetah i ziak dangah chuan e, in thil tih chu ngun takin ngaihtuah in ti rawh u, rorelnaah chuan Pathian chu inzingah a tel zel si a. Amah chuan Pathianah chuan tham eina te, e, eirukna te, tin, thlei bik neihna te a awm si lo va, a tih kha. Pathianin a ta rorelna hi vawiinniah chuan laksak a tum tawh a. A ta a hnamte tan hian rorelna hi a la tawh dawn. A ta zel hi a chhinchhiah, Pathianin. A ta te hi a pual bik a hnamte pawh min la chhuak tawh dawn. A ta zel hi a rawn la tawh dawn. Lalpan ama ta te chu a hria. Tu pawh Lalpa hming lam chuan sual kalsan rawh se a tih khan vawiinnia hnam te, Mizo hnam te, Pathian thu zir tlut tlut renga kan sualna chu zu ruih te, e, damdawi ruih te lam a ni lo, kan kawng zawh hi a dik lo a ni. India dan siam ang angin kan awm a, chu chu Pathian in a duh lo, chu chu sual a ni. Sual tih hi a Bible bul lamah chuan sual tih awmzia chu tum thelh tih a ni, tum thelh. Tunah hian Pathian thu kan zir mup mup a, kan inkaihruai mup mup a biakin atang ten a rama min hruai luh a tum a mahse India India ramah India ram danin kan kal tlat a, kan tum kan thelh fai vek. Politics hian a tum a thelh a ni. Pathian ram dan hi Pathian rama min hruai luh a tum a, India ram Constitution in India ram Constitution hian Lal Isua zirtirna Pathian lal rama min hrawm min hruai luh a tum a, mahse a thelh fai vek. Vawinia hian Pathian ram Lal Isua zirtirna nun zia in ram hi a awm em tih hi an ul a, awm lo. Politics chuan a tum a thelh. Chu chu sual a ni. Chuvang chuan Lalpan ama ta te chu a hria. Tu pawh Lalpa hming lam chuan sual kalsan rawh se a tih chuan chu tum thelhna chu sual a nih avangin chu sual chu politics chu kalsan rawh u, chhuahsan rawh u a ti a. Chumi chhuahsanna atan chuan he democracy inthlanna ah hian candidate atanga lo kalin tumah vote kan thlak tur a ni lo tih kha leihlawn indawhna atan kan rawn kal a. Ram chhan a dai theu turin, Lalhma atang turin vawiinniah hian inzingah ka lo kal a. Chu chu tun hunah hian he Serchhip bial mipuite hian kan hriat a pawimawh em em a ni. Chu chu tun hun atan chuan kan sawi theih ni rih rawh se.